January ni riat umah khawnvar tui a a te chuan an khawnvar te an kenin a tui an keng tel si lo va. A fing te erawh chuan an khawnvar te an keng a, an um te chuan a tui an keng tel bawk a. Mathai bung 25 chang thum leh chang li. Mi tam tak chuan thudik hi an hre tawh a, mahse an nunah lak luh an tum si lo. Nula thianghlim a ang mai khan tehkhin an ni a. Khawnvar tui an keng tel lo ang khan khawnvar tui chu thlarau thianghlim entirna a ni a. Kan rinna nung leh Isua Krista hnen min thlentu a ni. A thuziak te pawma tawngtaina nena bei ngat ngat leh Pathiana rinna nghet tak neitute, a dan thute pawmtute chu nula thianghlim fingte nen khan tehkhin an ni a. Pathian thu zirtirna te hi hria a hnawl lovin hriata zawm zawk tur a ni. Chanchin tha mamawhna hi a nasa hle a, tin in tih apiang chu thusawiah emaw thil tihah emaw ama zarah Pa Pathian hnenah lawmthu hril chungin Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u, Kolosa bung thum chang 17. Chutichuan in in pawhin in ei pawhin in tih apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u. Korinthon khat bung sawm chang 31. Bible thutak hi rilru pekna pawn lang tak nen chuan a tak taka nunpui theih a ni ngai lovang. Bible zirtirna hi kan nun dan kawng tinrengah kan seng lut tur a ni a. Chu chuan Kristian nun dan phung dik tak nei turin kan mizia leh thlir dan te chu a siam puitling tur a ni. Nula thianghlim a tena khawnvar tui an mamawh em em kha pawn lama dah mai mai tur thil a ni lova. Thinlung chhungril berah thutak chu an lak luh a ngai a. Chu chuan a silfaiin a thian thianghlim dawn a ni. Rindan satliah mai kha an mamawh a ni lova, Bible zirtirna thianghlim tak, thurin chiang lo leh mumal lo mai mai ni lo, thutak nung, Krista a innghat, chatuan hamthatna pai chu a ni an mamawh zawk ni. Thutak thianghlimna famkim chu amahah chuan a awm a, Krista rinna avanga chhandamna hi thutak bulpui leh innghahna chu a ni. Krista ringtu tak tak te chuan Pathian dan zawmna leh nungchang thianghlimna hmangin an rinna an lan chhuah tir thin a. Isua chuan thutak a awm a ni tih an hria a. Chu thutak chuan van leh chatuan thlengin a hruai dawn a ni. Kristian te chu Krista nungchang tarlang tur leh khawngaihna leh rinawmna nena nung tur an ni tih an inhria a. Zahngaihna khawnvar tui chu an chungah leih a ni a, chu chuan an eng mit lo turin a chhem alh reng dawn a ni. Ringtu thinlunga thlarau thianghlim awm chuan Krista-ah a tifamkim ta a ni.